tu na hian number ka chunga chu mai zawan awotin soidoni hei ka chuta a chuan zau zawan lo soyang 985 ati di kani chuan tu na hian kan ti leang hei hi anita a kan chuta kha tu na hei hi 543 ti dik le tlat zau zawa thiam khop ri mai chuan tu na hian hei kan chu leang hei hi 742 easy activate tlat mai a chuan I just easy atia chuan tu na hian hei hi kan ti leang a easy lem and what 133 easy nga easy lo easy that easy mo har deu thek o hard case deu o I know Masato is 845 ati dik le tlat 745 ni lo kha 845 ti to kha chuan 45 hei hi 452 ati dik le vele tlat mai chuan tu na hian hei hi 763 ti dik le thlap a thiam riau veka awangin tu na chu kan du tok riang kut beng ro le kutan lo beng e apitei le rin rinin easy deuh kha lo chut tir dona adu lo bigger number lo chu ka du lo tia 934 tu na mai zaun lo chuang 934 ta khan chu lo le 934 churo 934 4 nimi phone a khan chu lo 4 nimen 934 chu lo ka ti lo te lo le chu lo le 909 ania and 934 934 hei chu dik thlap ani 934 chuan 745 a chu leang 745 tu na he chu don ni 4 nia 4 and high 5 chu dik le thlap zau zawan thiam le thlat chuan 231 tu na lo chu leang no 2 and a 3 and a 1 231 tro kan en leang chu dik le thlap chuan 456 4 you put on me 456 456 hei ti dik le tlat kan du tok leang